May ni thum vanah a lawn chho va, Tirhkohte thiltih bung khat chang kua. Tin, chung thu chu a sawi zawhin an hmuh reng chungin vana hruai chhovin a awm a, tin, chhumin an hmuh phak lovah a hruai bo ta a. Isua van lawn thu hi Apostolte thurin a ni a, Bible-a innghat a ni. Thi a tho leh Isua chu ni 40 leh zan 40 khawvelah a la cham a. Luka chuan Lal Isua'n vana a lawn dawn hian Olive tlang bul thut Bethany daiah zirtirte chu a hruai hrang a, ban pharin mal a sawm sak te te a, a chhohsan ta niin a sawi. Luka bung 24 chang 50 atanga 53 ah kan hmu a ni. Vana lawn thu pawh hi thil awm chawp a ni lova, thuthlung hlui atanga lo hrilh lawk tawh sa a ni, Psalm 68 chang 18. Van ata lo chhuk chu vanah vek a lawn chho leh hi a inhmeh hle. Vanah a rukin a lawn lo va, a zirtirte hmuah ngei a lawn a ni bawk. Vana a lawn chhan chu amah ngeiin min hrilh a, kan tan hmun siam turin vanah a lawn a, a mite a la rawn lam leh dawn. Amah ngeiin Ka kal loh chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng dawn si lo va, chuvangin ka kal hi in tan a tha a ni tiin min hrilh bawk. A tiam ang ngeiin a thawh leh hnu ni sawmngana Pentecost a lo thleng ta a ni. Rin tur hetiang kan nei chung pawha kan la ring ngam lo a nih chuan keimahni thiam loh liau liau a ni tawh ang.